DAMPUI HUAI bung somthum le parukna Ziaktu Arama khawlhring Ramtea Shangkho maten anho sana tang suan alolam na trolu tuklem lo ma se anbur le ta chot hloma satina chu thasot vio ma se ahliam anat em awang chuan atho kang mo em thunga chuti lai chuan an ma ni en thlak na thok tu te chu hlau hlopin an tlan siani ti reng an thelo an kho chung ngocha zet maya chuan zantin main thomrak thak pui an the zantin mai boka an voi khatriat na ani tolem lo wang chuan tu man lautina antin tolem lo mangang auro le chiao vong te zantin mai hian anti thaya pasal thate chuan kan mel ma te tharau chuan cholha dam amo hle mai anti satli mai thina achang phei chuan thlitho fu ang hian athovoya rol che sang ai ngal chu mai thin zankhat chu darlung kho pasal thate pani pasal thawunga te chuan DAMPUI khua chu thimhlema an thlenga tlai thim ma dewa ngopui thim rui mai hnuaya an kallai chuan voile khata engomoni hian aron thoi fu maya pasal thawunga chu ading hal choi nge a athian pa chuan e khayo helai mun chu mithi tharau wak vai an khat tat mai engemo an duha mi hanti boi khang lang ni keini pui theile rorel sak thei chu kan ni nem le kal to ula hadam tak khan chol te u tina hna awa ma se thom chuan re tik reng ani chuang lo poisalem lo tak chuan an kal zela mishing pa ngai kalanga kal chu ni se nile lai thangna om takani veinen ni khat chau thangin thimhlema DAMPUI hi an thleng ta ani DAMPUI an thlen chuan zanri ai hun lai takni in are hle maya ti chuan zam vela te in lama chuan an lut ta zoka zam vela te chung le an lupui fanau te chuan zanri an lo kil meka zam vela chuan alo son thuaya an ipte vel chu ngatin an han in sil thlandai te a ti chuan zanri chu an kil ve ta a zanri an elai chuan Shangkho mate thucha chu soin man mo taka in nei an bo sei chuk dan le a chan te chu soin kal ngei tura an ngen thu han soi chuan zam vela chuan eng poni sela apatian remrot sela zana ro chu kan rel donia ti in sa tena kota thutop chu ada ta a zanri e khama chuan sa tlina te in lam chu panin ro rel chu an tranta a sa tlina chu an ngoi wanga chuta khu kharin heti hian aron ti ta a kan khodin mun chu kan shreveka khoya ma che sok thei kan ri love ama ero chu an kombik te pathum le pasal tha wunga kalmai sela abak zong chuan khua hi kan ve na ngai ni anni pali an kal chuan engem kan tilawang rialovin an letle mai niang chu ti in a han rota tha an titlang boka khovar ma hreta suak turin an rel thluta a jing khovar ma dewa chuan suakin khua chu an chhuat santa a an kho holin melma an khatlat ti chu hria se an chuak lek lo tur hian le thachak rol ani boka nilikal thina chuan ni thum chawan kala ni thum ni zan lenglen ar khon hun vela chuan darlung khua chu an thleng ta a an thian te chu an lom thiam kher mai lalin panma sain an thian te po an kim thap maya anin ko nok loma Shangkho ma chuan kanu he lom pasal thawanga chu hanen wang te ila shrem tina han zota thang pui chuan oi o uvungange ani hi ithit dai embokatia sin ichan chin ka paten min thil lo phaise jong ithito ria ka ngaya sin nang chu cham reng ro email po alangai rengalom han ti luama chumi zan chu an mengri tlang hle mai zan alo rei chuan zol boklama anin zuiliam ta a atuk chu molo thlenni tur ani wangin lalin chu an do tha a tlailama mo alo thlen thu chuan khua chu alo khat thoi mai ralin te ho po sang te chu mel tha an ti in Shangkho manem po in me an ti hle mai
zan lama lalina chuan tuan le bokin englai nge than nira chu lo bo man tu manan shelo midang te anri khu hu lai chuan than lira le sai po in ngai le in thalel tak chung chuan damlai piaral an lo chen ve mek boka chumi zan se chong nulat tlangwal te tan chuan hun lim tak awani te lul mai em atu khua alo war chuan sepachal kiu roi le voklian set mai te tre roi chuan no pangmit mutui lai akai tho chiang hle mai saphing changtu ni tumin patu ho an kil bial laya no pangma chuan saphing chu patu te chuan an han the thlat thaka no pang hola chuan thi sen rim te sathang rim te tin nanei melo chuan arang setala in an ham por hal pop maya ti chuan tol zo zaw lai chuan lam tang siamin anin chu lai mai an hlimpui hle mai saphing dang la chang no pang lian deuh te chuan patu te hena chuan hei chu khachang ve tong an lo te ve chen boka chumini ang renga monu sang te mel that ni chu a om le takmo in nei an zo chuan thlai lama roi an thele a aral lena anom thei tat lo mai roi the zo a zol buka an lu khom nu chuan ngur dolan hena chuan ngura kangai atha thei tat lo eng thil nge ti ka thei silawati in asoya ngur dola chuan chuti chu kan ho mai donam ni tina han zota ralina chuan tuna chuan ni lo zanreya kan thian te hriat lovin tuna kan ho kan tung mai chuan thana te ho hian minzui le ngei dona an hriat lova kan ho angai ni ti in pasal tha awunga lova bekpor tur chuan acha zui ta ngala zan alo ni a tuma in hlatlo chuan in muphak rengin an oma zan arei lam don tamai ralina chuan sangkum hnena chuan thian pa zanin hian kan thian ten hian soiho tur kan nei loka kan lova soiho ange ti in zol buk lampan tur chuan an chuak zui ta a an thilken sat liana ken tir hote mai chu omna an thil nu chuan an chuak zui ta a zol buk an thlen chuan mei pui bula thu walu pa hnena chuan an thil tum chu sangkum ate lo hril sak tur le an thil ngam mai lo thu a thil nu chuan an chuak zui ta a achak thei ang pera kalin ralina lungphu chu a in thum ron tluk to mai khoni lai an kalpel nu chuan pasal tha wunga chuan chol a han rot ta a an kalngot ngot chuan melma be thelo khopin an chaw mayang tia soi chu zomin puk pakhata chuan an thumuta a an kal chaw tong khong to boka an vai mai chuan an mu hil ngal bor reng ani chutia tui tak maya an muthil lai chuan ralina chu arum chok ta hok mai pasal tha wunga chuan a han soi noka ralina chu thlan tu hian alo bol hu zui maya kan khoin run an to kani dam chuak nam lo man moang ati roi mai chu vele man mo se chuan an kal tamok moka an kholan theina tlang chip dampui khoi patang chuan an han thira an kho chu are hian are tlok mai ralina thinrim lut tuk ril rut to tuk chu pasal tha wunga chuan adara han ben sak thaka tu ma tong suak thei anam lo pasal tha wunga chu dampui kholam pan chuan alim suak ta thut mai ralina te ro chu chet jai po relovin andingoi renga pasal tha wungan akut avai tak lova chuan kho chung lam chuan panta a ruang chu an thalrem rum mai nunaw pui seilo le tar chaklo thleng chuan an thal pheng phung maya an no pui fanaw te ruang chu thataka seng hoin ruang an mu thei ang chu an seng khom zela an chawin an ril ru anangoi ngoya an mit menga thindim na le tuarna ro lang chu arap thlak jok le ani ralina chuan hengo a hian thisen alung nem tok ta ro sanemo ngoi omo thria ani lo chuan thisen hian lon top ni ani lovang an ti chok phong maya chu dik an ti tang le ani sat lena in chunga chuan anute ruang le afate pani ruang po alo let ngat maya anute chu athimai lo ti hriat tak chuan apasal sal ri ta rong chunga chuan alung hatin alo ko a ataksa po alakhong cher tuk lo ralina chu arum kok mai
apate ruang chu en tlok chuti lai chuan pasal tha wonga chuan zam vela le ming thangate hau thangate ruang amu mai lo tu han soi chuan ralina chu har thut ni om tak chuan ngo chung le khodai vel chu dap chuak vek turin a han tia chuta kanin mulo chuan an mananga an tha tho thawang sarliana ti lo chu ngolu don ton tira ro thangate van helate chal thangate ruang chu an hliam na tak tur lo ti hriat tak chuan an let phung maya an nu chu an chui zela ke pui tin nu an mule zeu thina wangin an thian te chu an man nge ni an ring ta a thui vak lo an kal le nu chuan zam vela pumle angonga pela tang wo chung chuan thing pakhata chuan alo in kit bet vu mai le ralina chuan chung feite chu phoi ngal sokin an pom hal thuaya chumi tum chuan tra thei an cha kher mai atot utuk chu an to koka pasal tha wonga chuan tlangwal ril rupim kan put ram mangai ti pa chuan ruang then khat chu an seng hoilia thlante lai phota pum fel vek phota an mel matelu chu tur chuan an chuak zui don ani melma kara chuan ming thang le hau thanga chu nungkhir chung chuan an kal naka sui thang kholu ma du chuan chulai ruam zol pasal tha ten riana an man phona an thlen chuan ria buk om sa baka buk dang pho bel le in chuta chuan zan an manglei war don ta ani ral veng le an mi man te veng tur chuan mi pahnih an ruata ti chuan veng tu ni lo song chu an muta diak mai veng tu pahnih te chu ti in an mel ma te chu that zo thokhat viawin anin hria ni ngai turani an mi man pakhat run an to thuma an ngai dam tak ero chu an dop nelama thilo chau to a re adai mel to lo an mel ma an mi man te zia hre hau lo chuan an hnung chhon zong chuan an thua meipui chu an chhom tha sek boka buk chunga mute an mutui thokhat viau to ti a chuan hau thanga le ming thanga chuan an phorna chu an na hriam tak chuan an chil chum ta mak mai le thom nei hau lo chuan an thian pa phorna chu chil chum le in an pon ven konga chuan ming thanga chuan pet lokin mun him lama chuan a handa te a ti chuan let le in veng tu pahnih mut chuak to bulak lak chu zuan thutin ka po chhonowin ringru tiak rum chuan an kalsan zui ta a zing khowar ma hreta an pasal tha pakhat zung chuan meipui eng choi deuh lup to chu chhom that pa phun no chung chuan vamu ve tor u kalo ven chhok ang cheu atiman chowa an mi man te om talo an mu chuan veng tu pahnih te chu thinrim tak maya han kai tho mai han tum chu ringru tiak ti hriat tak le mengko chung chuan an lo mel ko maya a phudor nge a thian te pun atuma a an ziau lai chuan atukhum chu ringal rop mai buk bang den nan chuan ming thanga chuan a mang zui ta a buk bang ridop thoma chuan har sapin phun chung le thinrim tak chunga pon an va chhuat chuan ruang pahnih let rang le an buk bang deng tu ruang an mu chuan an tre teng tung mai an phili boi ta hle maya an mi man te chu sapuin alata ngain engte wala an ngai lo an thian te thi ruang chu an boi som zung sunga lang te siam angai awang chuan thing tuai sa angaya tuma che chhok ngam an omri box si lo an zinga pakhat chuan buk chu thria maya achak chu hlanga siam nana man chu han rotta ma se an ho tu deuh ber ni om tak chuan adai don lo thu in achang thoya ti chuan tlangwal pathum chu thing tuai sa tur chuan an suak ta nge a buk atanga pen som nga vel thing se tuai hung omna lama chuan thing sa ri chu an hre ol lo ma se asa tu tong thom le thing klori amo hre tur ero a om hau lo thung an ho tu pa ngai thalo chuan vapui te u thing toy po sat nga zo lo ringot aral ka be ti chu pon fen feng lo ro se ati tun tuna chuti lai po chuan thing sa ti chu are chuang hau lo mai tlangwal panga lai chuan thom omna lam chu an pan thuaya anan ko lo thina
an nga trep to e ti ri chu an hria thom omna lai ni an hria tan va thlen chuan thingse hung noya rong pathum lo la treng chuan abara khai hle mai tuge lo chhon tu khanita ang chu zona chu anin zot rol thota an thian te chu punin rong thum an mu thu chuan chulai omral be zolim te chu atiral khel hle mai rong omnalam an pan mek lai chuan te thot thom le lau thabar thomin azui ngala min tran pui ro u chan tlak kal omania ti thom chu an thazui ngal sata an silai le fe chu in aw thom lo chhona lama chuan an tle pheita hum mai ming thang le haw thanga chuan an mi tha za chu an siar ngata an pim khurin mel mate chu pongma chhon mai an tumbi khau lo mi pathum la dam te chuan an thian te ruang sapuin an hu thlak na lam ko pa chuan arang ema kanin ring mangang lawani sapui pakhat mai ani silawa an lian em mai le ngal ti in lau thong tak chung chuan an lo tong ko hlaka pasal tha then khat chuan inzar phartu le in ring taka an silai te kausa tur chuan a han hril hloma ti chuan an bulami te mu phareng chung le in veng ton thei tur chuan an inzar pharta chuti lai chuan ching nia aran utara raya chu vele chakle thlanga tang te chuan an in chhon ta chu mai chuta zet jong chung mel ma te chuan sapuin an hol ni ringin an mang ang tak zet to ani chuti lai tak chuan thalmu chu chak fe hian aron thlok fur maya pathum chu an thal le phot mai an mang ang tak zet to an sir pathum te tre thotin rak teng tung chung chuan an in hor khom le ta noi maya pasal tha te chuan an naw te chu thunun tumin an han be thina omzia ani tam lo hle mai an ma ni be tu sapuila chu an pung tual ni mai hian an hrele ngala chutia an phili boilai tak chu nang fu in rong ruk zet chu atlule ta sirlam zela hel kolin an tlan kol zela chuta zet jong mel malam pasal tha te chuan in sa sengula in sa himna jong ro uti in an outer ngot mai an ma ni bak in ngai to thei ani talo an tlan dar huma thalmula chu chatlak lovin athlok fur to mai si an bula liam tur mang ang po ngai sak thei lovin thi hlau em chuan ama salam tlan tumin an thei top an chu ani ber maya an nunga piang mai chu an mel malam tan chuan bel chunga sa ani to mai si a pasal tha in ti te po in an pasal thatna da tha in an mani sahim na chau lo chu ngai to dang an nei bik lo chakle thlanga tang te chuan sapui lian set mai te chu an dok chuak le sok mai thina akara chuan thalmu a thok chuak reng mai bok nen mel matan chet ngaina om lol lovani lam sui khothlen don tre pa chuan haw thanga the ho chuan trin sanin lam sui kho chu zanlama so sam chu an tum ru hle ani haw thanga chuan ti hian lo om ula kan mithiam kha aladamem kawachian lokange ti in akirsan le ta a karlova haw thanga chu ron let le in athider mai aliam kha aturu emani chunhlum top ai chuan ti in kalason mai chau kha ania an that zoke atha zoke ma se achungte kan chan chu ero angai don ani ti pa chuan simle mara pathum ve in then chu an rotta lam sui mi puite chu an ral ti hle maya no pang takyal point thom an suangam lo in mor bertrang chuan haw thanga chuan ve phei zelin mela chu an suatam nang yan mai no pang trap chu le me chemang angte tre thom mi zui mak chuan an mel mate chet dan rowa tak chuan an che dan a hriat chuatir hial ani zolbu khatlata in no tlangwal rotela chuan chutiang tak maya mangang chu chana hnekin ponpo an chuak ngam der mai si lo lalina pasal tha tom khom zinga pakhat chuan hetiang ema chet angai lo ve kati lai khan ka thu zom ni ula hetiang hi kan tong lo tur dampui mi sang le hoi inzom khomin minron zui ani tak don hi damin tu ma kan chuak khau lawang ngai dam dirin omzia ani heklo katura kan sengai don ani hi ti in aphun bal pala chuti lai tak chuan chuat chu ong thutin pakhat chu adok chuak ta jok maile sapuin
asase akhari rop ang hian aring hal rop maya in chunga mi te chu an hoi tang hal hru mai an thian pa chantuma tho chu tum mel pu tu ma anom chuang lo ama a phun pa bok chu chuat dunga chuan kongkalam panin akal ta tham mai kongka ahong chia chu anung to ngal dor maya a oma feibur ngur mai chu envong fongin a thing hal ropa abula mi chuan lokwa vatin chuata chuan amu thatir thoya zolbuk lam lau thlabar thompo arap thak le ani chutiang nga chet narap thak chu lam sui chuan an la tok ngai lo hial ani